Pastor Gospel Hrilvelthanga Nirim khuaah a awm a, ani hian bial pasarih a enkawl a. Melbourne atangin an khua hi darkar khat leh chanve tlan a ni. Motor a khalh a, biakin te kan thlir leh dawn a, an inah khan kan kal tawh a, tunah hian biakin panin kan kal leh mek a ni. Nu berin rawng a lo bawl a, lunch te kan ei te te anga tichuan biakin lamah kan kal anga, tin pastor pawh hi tlem azawng thu han zawh leh han kawmna te ka rawn nei dawn a, in lo ngaithla vek dawn nia. Chawhmeh tui tak mai min lo buatsaih a, Pida Duhi nen, Pi Thari nen eh kan van nei tak tak a ni, in lah chu an lo nei nuam em em mai, in thar an lo nei bawk a, chutah chuan rawng an lo bawl a. Tah chuan an inhluiah te kan kal ang a, eng eng nge thlai an chin te pawh kan thlir ang a, tiang khawpa nu taima an nei hi an van nei em em a, thlai tam tak an thar a, iskut eng chi te a hring chi te an nei a ni, chuan thlai te kan hawn bawk dawn a ni. Iskut var chi te lo awm a. Lunch te kan ei zawh tawh hnuin an quarter hluiah kan kal dawn a ni. In helaiah a enkawl a aw an hmun min englo a biakin nakinah kan rawn tlawh ang aw hei Anglican chu aw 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 i kawp tawp ti tha hle mai aw aw. Hetah khan i lut leh nga e a nih chu a tha hle mai min fanpui umm aw hei e iskut te nei rah a helaiah hian aw khi a rah lawng lawng mai awi ah hei japan zawng tah pawh an tih hniam te a rah. Hei nangmah phun maw hetah i khai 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 a va mak a nih kha a hei a var chi ni chin a kan ei ang kha aw a hring pawh an lo nei a var chi pawh an lo nei a ni eh a hnah te hi a hnah te hi a tui si aw aw. Chawp deuh mai. Aw nia. Tam mai. Ka pakhum ang mai. Ka pakhum a ni khaw. Ka ka pakhum a lo awm a nih lai hi aw. Kan zai lo lo che la tiraw. Ka pa zai lawk la ka pakhum tih hla sa la. Barakanga tawp. Hei naute ho hi maw then a te hi kan kheh keuh chap a ni chuan sawm vel hi maw a puiin a awp duh tawh. Nasa nih kha varak nen sazupui nen e in lung a len dawn loh nasa thit rawh aw hei ka pakhum eng hna ngei thawh an tia nangmah kha zai mai rawh an ti nih chu tha em mai a nih kha aw tak a nih hi tiraw aw ka la hre ngai ring reng lo a fa mak ve tak a tiraw. Ar lubuk ka la hre ngai lo ka vawi khat hmun a ui a tui te pawh awm a nih chu aw hei ar lubuk tui khu panga lai awm pastor te an nia hen quarter pu Julian a te pu Julian a te biak in ang kha Anglican kha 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 a enkawl tho dawn a nih chu aw. Hei pastor in motor a khalh a ah biakin te kan thlir leh dawn a an inah khan kan kal tawh a tunah hian biakin panin kan kal leh mek a ni umm hei hi signboard a nia hei hi pastor chuan hei hi pu Hrila. Hemi biakin hi a enkawl lai a ni a. Aw hei tunah hian biakin kan fang dawn a ni aw hei a biakin enkawl lai maw biakin paruk a enkawl a hei chu a va par vul chawk chawk ve aw heng tiang pangpar te a van mak a vul em em mai sia. Sut mai. Umm. Biakin chhungah kan lut a, biakin pawh a cozy hle mai. Aw Mirin Cooperating Parish. Aw. Anglican a. Aw Anglican. Anglican symbol ania hei United symbol ania maw. Kohhran pahnih i tangkhawm zawmkhawm kan ni. Chuan tunah hian maw Kohhran engzah maw ka enkawl i tih kha? Paruk. Paruk i enkawl ta a. Biakinn paruk. Biakinn paruk i enkawl a. Chu chu a bial zawngin nge? Mizo nen chuan pasarih. Pasarih ang a nih chu tawh. A ropui hle mai chuanin hei hi eng nge kan kalna hmun kha hming kha? Nirim South. Nirim South maw? Hei hi aw Melbourne atangin engtia hla nge? Darkar khat leh chanve. A nih chu chuan Nirimah hian in cheng tihna tiraw? Aw. A lawmawm hle mai chuan i hming pum te pawh min lo hrilh ve la tiraw? Gospel Hribel Thanga Ralte. Aw a nih hian helai Pastor hna hi biakin pasarih laiah Service a lo nei thin a, chuan bial kha engzah nge nih kha? A bial chuan bial hnih. Bial hnih biakin a enkawl a ni. A ropui hle. Chuan member hi han sawi nawn leh teh khawngaih deuhin engzah? Member hi kan tam lo va, a vai hi chuanin za sawmnga tha kan ni ang a, chu hmun ah chuan a Mizo kawrhan tel lo khan maw? Mizo hi chu pakhat ah pawh khan kan tam ta. Inkhawm ah hi 15 atanga 30 inkar kan ni hetah hian chuan hmun thenkhatah chuan 20 hmun thenkhatah chuan a member kha paruk te chauh an ni mahse an la ding ve tang tang an ti ve ngar ngar an ti ve ngar ngar aw chuan ani leh i rawngbawlna ah hian hrehawm tih changin a em khatiang ang member an tlem lutuk vang te leh eng emaw khatiang khanin eng nge nangman hrehawm tih changin a em khitah Mizoram lamah te khilai hi thawhna member te khan tam thin awm si a khang te kha. A nia, member tam deuh atanga rawn lut kan nia. Tlem te a rawn bawl chu ui tam tak zinga rawn bawl ang a han tih duhna te kan nei ta. Mahse ama context ah khan lo rem si lo a maw? Chuvang chuan anmahni culture leh an dinhmun leh an nihphung zira khatianga rawn bawl chhuah ka ngai ta. Harsa lutuk chu ni lo ve. I an tuina leh Pathian hnena a inpekna hian min hneh hrim hrim a, min chawm hrim hrim i ti mai ang. Mara chu Anglican leh Uniting inkawp ah hian rawn ka bawl ta a, Synod pahnih nei ang ka ni ta a. Tichuan Anglican Synod ah ka kal a, Uniting Synod ah ka kal ta a. Chutiang chuan hna chu a letin a tam ta ang a nih chu. Kalphung in ang lo a lo ni ta maw? Puithu deuh bik leh tlem a i zalen deuh bik ang chi te ka lo nia. Mahse a ropui dan chu a tu hi nge Anglican a tu hi nge Uniting tih pawh hi ka inhre lo a ni an ti ve tlat a ni. A ni maw? Chuanin a ni leh I lungte a leng ve deuh thin em khatia chu service chungchang han sawi khan khilai service nu tar tha deuh deuh mi tam tak awm khawm naah khan i service thiam Lungleng e Mizo hla sak te i kan chak a chuvang chuan heta Mizo kohhran kan nei ta VMC kan tih hi maw chu chu kan kohhran a ni a tah chuan thla khatah vawi khat every second Sunday ah hian kan kal a i an pastor ka nia tichuan volunteer in ka kal a i Chutah chuan kan duh zawng, kan sak chak zawng te, kan tui zawng te Pathian zarah kan va lam ve zel i ti mai ang maw? Mahni mi leh sa te tin MMA kan nei ta a, khawtlang ho ah hian thil tih ah hian kan tel ta a, i kan lunglen chu min hnem. A lawmawm hle mai. Chuan ani leh anni ho ah khanin i thla khatah vawi khat te em mi i va neih dan nge? Aw, thla khatah i Pathian hi i vawi hnihna apiang ah hian I va telpui thin chawhnu ah ka va tel thin. E, a lawmawm khuar chu hnem phah deuh dawn a lawm chu tiraw a lawmawm e. Chuan a chuti lo khan chuan i Sapho zingah chauh khan an ta maw? Aw. Sapho chu inkhawm hi darkar khat. Darkar khat sacrament kan neih hian darkar khat leh minute 15 te a ni ang a. Mahse i inkhawm zawh a i refreshment erawh chu darkar hnih te kan thu leh thung. Kha ti tih ho na kha maw a nuam mi ti em em mai a, a man hla thei khawp mai. A nih chu a lawmawm hle mai chuan member inpung ve i ni hria em? Kan pung Pathian zarah hei tun hi kan kum lihna a nia. I kum khatna atang khan Thalai panga i panga thalai nei kha a rawn lut tawp mai a, kan kawn upa a ni nghal anga tih khanin tun hma kum 15 kal ta i i hmun danga rawn lo inkhawm tawh kha i a rawn lut leh a. Chute nen kan fate nen chuan thalai kan din ta, thalai pawl youth group kan din ta, tichuan tun chu kumin hian youth band te kan nei a, music te nen an ni ve bar bar mai hei. A lawmawm, a lawmawm hle mai chuan helai kohhran pawh i an lawm hle dawn a nih chu tiraw? An lawm hle, thalai hei mainline churches ah chuan thalai nei hi kan awm mang lo maw? Thalai kan han Din thei khan tih kha chu ropui khawp mai Pathianin hruaitu tha tha min pe maw? Chhai lama tui em em mai Youth Pastor kan tih ang chi tur te i tha deuh deuh min pe a ropui khawp mai. A ni chu. Chuan i chu chu lo ni ta se ni le Pastor hi helai i awm ta a, helai hian i pension thleng i awm tawh mai ang chu tawrh em mi? I plan dan. Term khat hi kum nga a nia. Kum nga okay. Chuan keini hei United kan nia, kan kalphungah chuan term hnih kan awm thei. Term hnih bak chu pawimawh lutuk bikna a awm chauh khan kan awm chhunzawm thei ang a, chutin loh chuan kan pe ngei ngei ngai. Pe ngei ngei a ngai a. Chuvangin nakum saw ka term khat lo na nia nga, chutah chuan a term hnihna hi kan la induh tlang em? Hetah chuan ka inrim. Hetah chuan rawngbawltu leh kohhran te min rim tir a, ka inrim a, ka innei, ka induh chauh khan i ti khan kan kal ta maw? Chuvang chuan review kan nei leng chu. Tichuan review kan Lalpan min la ko em tih ka awkhlawh rin in kan pastor nena thawk tur hian Lalpan min la ko em? Keipawn heta thawk tur hian Lalpan min la ko em kan ti ang a, form a awm a ni. Kha form kha kan fill up ang a, a chung lam atang khan I rawn ti tun awm. Khat atang khan a ka induh ta mi ka ti chu kan la kal leh ang. Aw a lawm awm hle mai chuan i rawngbawlna chinah hrim hrim i i lawm a tiraw i hlim tiraw. A hlim awm khawp mai Lalpa rawngbawlhi kan phu lo a nia kan dam chhung rei lo te ah hian. Aw a lawm awm hle mai i kal zelna turah duhsakna ka hlan che ka lawm tak zet e. Hei hi biakinn chhung kan kal dawn a. Aw hei hi biakinn hi a va nuam vi a khai a a peace hle mai a tiraw a thlamuan thlak a nih hi biakinn hi he inkhawm a nuam dawn hle mai he lai khi a hla bu an hla sak tur te aw. Umm he khai a fel fai sia a hahdam thlak a ni tiraw hmuh pawh nia mizo Christian hla bu tih ni awm tak a ni tiraw umm he saw kan inkhawm pawh kan thahnem a nih hi vawiin chu aw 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 hei an nu aw. Hi Pathian ni kar tin Pathian ni hian special number zai rawn bawl in i kum tlawn hei kum kum thum a nia an pelh ngai lo tichuan kum tluana an zaina tur calendar chhiat hi an nei tawp chuan hla thar an zir zel a an sa zel a Pathian in an zai an hla sak hi mal a sawm a i an zai loh chuan I an lung a leng ka ti mai kawr an hi maw? A dik. Tichuan chan Mizo hla te, a chan ve Sap hla te ka ti ang khan an ti a. Lalpa zar anmahni i Pathian an hmang a tichuan youth group te pawh kan lo nei chho thei ta maw? Tichuan hei ka darling a nia. Ani hi pawimawh em em Pastor nu min support em em engkim a ka backbone tak tak a ni. Ani ropui. Pathian min pek nupui tha tak Lalpa mi a nia. Pastor fanu a nia. Tichuan hei a nau Lalrini hi min support em em tu a nia. A rawn kal apiang hian sharing leh special number kha chu kan beisei a. Helai kohhran pawhin an lo beisei tawh a maw? Chutiang chuan A ropui hle mai. A inchhungkua hmu thei a ka awm hi ka lawm a, tin ka zang khai kan ti teh ang. Bawihte eng i hming khan ang? Aw Gloria la rawn bawl i maw? I hming pawh chu ropui ka ti a, hming tha Pathian in a pe che a, tin hla hian i zai hian mihring hi a koh nasa khawp mai a, thu hrilh ai hian hla ah hian mi tam tak hi an piang thar ta maw ni tih mai tur khawp hian mi nunah zai te hla hian a thawk thin a, chuvang chuan chu chu in rawngbawlna tur in unau rawngbawlna tura Lalpa pek che, tin i pa leh i nu in puih theihna kawng Rawngbawlna ropui tak a ni tih hre rengin theih tawp chhuah in hmai pan dawn nia aw. A lawmawm Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Chuan hei ka pi hi vawinia a rawngbâwl kan ei a, kan han thleng kha a bawl sawk sawk mai rawngbâwl lah tui si a. Aw kan puar a hei kan duh aiin kan puar mah mah hlawm a ni hei vawiin chu kan hlim tlang hle a ni kan lawm a nia aw. Kan lawm e. Lalpan aw Lalpan chak tharin thuam cheu sela, hriselna tha nen rei tak in lo dam anga tichuan in rawngbawlna pawh Lalpan lo ti pung zel rawh se tih kha kan han ti ni kan lawm e. A lo awm khawp mai hei Pu Jimmy te nen rilawm takin i da deuh ten ka inhmu a, ropui ka ti khawp mai. I kan Mizo Kohhran VMC hian min support em em mai a, tawngtaina pawh i ni se. Tichuan a khat tawk hian min rawn tlawh a, tichuan an rawn kal hian zai leh testimony te min sawisak thin a maw? Chu chuan kan Kohhran i helai sap Kohhran hi a chawm em em a, ropui ka ti a. Chuan i anni chu kum engmaw zat kal ta atang khan Kristianna hian tlakniam lam a pan ta a. Upa leh pitar putar leh nu leh pa deuh vek an ni tawh a tawh a. Keini mainland churches ah chuan tun hi henglai kan vela Kristian nia inchhal tawh lo, Pathian a thlah si lo tam tak an awm a ni. Chu chu an church Christian ka ti mai a maw? I chung ho hnenah chuanin rawngbawla door to door rawngbawla an hnena khatia va khawrh chhuah a i Pathian hian a rawn hruai luh ang chi kha i kan beisei a, chu pawh chu min tawngtai pui ula. Tichuan sap kohhran hi i sap an lo ni a, kohhran hmasa ni khan an pui thu em em mai a, an tha a, keini migrant te hi min hmangaih em em mai a, min support nasa. I keimahnia Pathian min awmpuina hi anmahni hnena luang chhuak tur hian tun hi Lalpan hma min laksak mek a ni. Chu chu i mi lo tawngtaipui bawk rawh u. Lalpan Kohhran lian tak he Australia ramah hian din leh turin ka lawm e. Aw Pastor Hrila i chungah kan lawm a, thil i hun tawi te a chep tak karah Kawmna che min pek avangin i hnenah lawmthu ka sawi a, i kal zelna tur i rawngbawlnaah Lalpan malsawm che rawh se tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Ka lawm e. Awle, khati zawng kha Pastor Gospel Hrilvelthanga te hmun kan tlawh ka rawn dah theih chu a lo ni leh ta. Ka YouTube channel ka video te min lo thlir sak thin tu te in zavai chungah lawmthu ka sawi a. Lalpan malsawm vek cheu rawh se next video ah kan inhmu leh vek dawn nia tun atan chuan bye bye vek ule bye bye.